Simple English mizo YouTube channel Ṭawng Facebook page rang vang chi bai fe kule voina point ni kan man Ṭangkai le nge thei tur sap Ṭawng kan zir hop le do na chuwang sun he video hi top thleng lo chok ro voina po hian sap Ṭawng a kan thil du te kan soi pur theina turin ni tina kan man tam thin tele ni tina pakhale pakhai kan piak na kan man thei tur sap Ṭawng kan zir hop le do ni abik kin voina kan zir tu te hi lâu thầy đó và cần mang thiên tế hắn nhớ sự vọng chuan in he video thade lo en chuak tur sing ka som chen he video thade en chuak ni chuan in ama ain sap Ṭawng ithiam nge ka ringa ti chuan I thua ka om sap Ṭawng a isoi du mizo I hriat kha sap Ṭawng a isoi mai thelo de poka isoi thei ton ka ring tladi ole tu chuan tan nga lang tuna muang hianin man mo thu so thian te kan nei ka ring ni tro mi nar man mo thai deuh thiếu tiền đôi thêm mình norm hơn hộ thầy khát tiền á thì thốt chi khát tiền ha thiện cái này cái này đi đây chỉ có mình là yes lâu thế đó khát tiền thiện đây này đi chuan ít thiện cái hết tiền hiện nên soi thiện cái này đi mình hộ thốt su anh đi chuan tiền cái soi yang don't rush đi đó don't rush đi tur ni man ho thu su chu sap Ṭawng chuan don't rush ani mai ni ti chuan ka khongai che hei hi comment na lama po min lo so tamin ka hria ni ka khongai che tia sap Ṭawng a kan soi dan tur chu he tiang hian ni he tiang hian all sap takin kan soi thei ni I feel sorry I feel sorry for you I feel sorry for you. Ka khongai lu tuk che ani chuan ta hian I feel as eta hian feel sorry kar hian as also hi kan da thei ni I feel so sorry for you emo very sorry for you ang chi pon kan soi thei ani ti chuanin cho thing a omlo ani chuanin ite lai khanin Sunday school kai gan tu ka abitin Sunday tu ka hianin cho tlang domin ikal ve ngai te su tiang role li chuan I upa ve deuh to ino pang che do lo ti na ni mai kan te lai chuanin chotlang kan to ba ti chuanin Sunday school kan kal thin ani ti chuanin ngapi hriatro ngapi tlang kha kan chotlang kan da ti kan Sunday school kan kai thin kan te lai chuan ma se tu lai no pang chu kha tiang kha an ti ve to lo ni changkang to a chothing a om lo ani chuan ti kan soyang there is no cho thing ani chuanin left left over there is no left over ti mai tur ani hom se chu cho thing om lo ti na ani mai ni ti chuanin ai zo so hei imang Ṭangkai ka ring ani kan thil du deuh kan la ai man chia silo ma se kan thian te ne mo kan una te lo ai masadona ai zo so khatia kan soina khat kan mang thai ni engti kan soyang su ani chuanin don't eat up ti mai tur mo don't eat up ti mai tur hemi ama video ka soi tong khat helai consonant ta vowel om ta hai hi native ho chuanin an soi kop thin ta antina mi zo tonga po ang em kha ang em ka ti thin tro khatiang bok khatiang chia khanin sapopon eat up tia soilovin eat up antimeni don't eat up khatiang khanin an soi thin in native ho in chuanin man mo thu su ani chun sap Ṭawng ting an soyang don't rush helai hi sh ani wang hianin rush nilovin rush ti tur mo don't rush ti chuan ka khongai che ani chuan I feel sorry for you cho thing om lo ani chuan there is no left over ai zo su o ani chuan don't eat up ti mai tur ni I hre thiam I hre thiam ka ring tlan ni ti chuanin ina po hianin nangma omna tuna video hi lo en non la lo practice thin tur ga som du bok che ni ti chuan apangana tan thla kan latlang thei ngem ti hi sap Ṭawng engtinge tin comment lama min so da engtinge niang thla kan latlang thei ngem he tiang hian kan soi thei ani
simple de win can we take a photo together can we take a photo together can we take a photo together khatia atlang pui thu chuanin sap tong hemi zona kan man thin re sentence reng hi chu atop na athu khi asang thin tia ama sa video ka soitong khanin can we take a photo together khatia soitur ani ti chuanin ka man lo ni chuan engting an soyang ka man lo chu I am not free I am not free kami film to FDH comedian search kami contestant tungi ming chu ka thai hil dai tleba toy lang pang ti chuanin ngau vak lo kami na sei kha du chuanin kanal ve thai ma se ka man lo ti kha tro khan ga khrechu kami ka man lo ti soinan khan I am not free kan mang thai ani ti chuanin iten om lutuk ani chuan tingan soyang iten om lutuk ani chuan you are very disgusted you are very disgusted you are very disgusted om che chu iten om lutuk ti na ani ato ber phone min lai ro emo phone min lai sak ro tia mizo to ka soi thik ka acting as sap to man soyang aten hian all some de man soi thai ni buy me pakhat chau ning karin omani buy me a phone ti mai tur ni buy me a phone om che chu phone min lai sak ro ti na ani mai ni ole pangana tha kan la tlang thai ngem emo tha kan la dun thai ngem ti kan soi do ni chuanin can we take a photo together can we take a photo together ti chuan kaman lo ni chuanin I am not free ti mai tur ani chuan iten om lutuk ani chuanin you are very disgusted you are very disgusted hei po hi mang tangkai thein karing ani phone min lai ro ani chuan nge nya buy me a phone ta hian kor thar min lai ro ni chuan buy me a new shirt ti mai tu ni heta hianin phone aya hianin keima ni du emo kan lai tir du mi le kan lai tir tu mi kha kan da the ani antinan laptop pakhat min lai ro ni chuan buy me a new laptop ti mai tur ni kan thre thiam em he video hi thai ti zong te ni chuan khoi takin number pakhana taga he number pare na thleng hi lo en non la ti chuanin mammo tur angai share i chin te na po mi lo share sak ve tur chen ka som chen ni ti chuan ka YouTube channel po mi lo subscribe sak ve nge tur chen ka som box chen ni ole next video kan phulo de na bye bye